Ka pa chungnung ber min hmangaihtu, i zahngaihna te, i ropuina duhawm tak mai te kan chang leh hi kan lawm hle a, Lalpa lawmthu kan sawi e. Lalpa keini chu kan chak lova, kan famkim lova, Nangmah zawk chi chaka nangmah zawk chu i ropui ni tih kan hria a, Lalpa. Zainain Lalpa a bul min tan sak tawh a, a tawp min thlen leh la. Thlarau tih duamin Lalpa min pawl la, i thu kan sawi leh kan puan chhuah tur te hi a lo thlirtu leh lo ngaithlatu ten kan lo hlawkpui theih nan khawngaih taka mal mi rawn sawmsak turin I khawngaih i malsawmna leh i tanpui i zahngaihna Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Hebrai bung 12na ka chhiar anga ti chuan remchan lai kan tawp mai dawn nia. Hebrai bung 12na. Chutichuan, chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh sual keimahni bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siam thatu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan ang u, i tlan. I tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chu a ngainepin kraws chu a tuar a. Pathian lo thut phah ding lamah khian a han thu ta a, Inthlara in inthlarau lama in inthlah dah in inthlah dah a in lo hah loh nan anmahni chunga tha lo turin misualte chungah chutiang hnialkalhna tur thu chu ngaihtuah teh. Ngaihtuah teh u khai, sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va, fuihna thu fate zilhauh anga zilhauh chu kha in lo theihnghilh ta e. Ka fapa, Lalpa, thununa chu ngainep suh la tih thleng hi kan chhiar ange. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuia kan lak chhuah duh chu intlansiakna tha chu bei la. Tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Intlansiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei zaina helai ka lo tarlan duh chu chhungpui ang nasa tak thlirtu ten a tih lai tak khi helai damdawiin a awm leh ina damdawiin a awm lo ina awm te pawh an ni ang. Kan nunah hian chhungpui hi a zing thin a ni. Natna chhungpui a zing thin a ni. Lungngaihna chhungpui a zing thin a ni. Kan khawvela sual chhungpui a zing a, drugs chhungpui min chim a, lerna chhungpui leh intihveina chhungpui te min chim a, keimahni mihring hian kan vei thin a, kan vei kiang zo lo a ni chu. Lalpa thunun a ngaihnep lo tih a pawimawh hle mai a. Pathian fa vuah kan ni a, Pathian fa min vuah ringawt lovin Pathian fa tak rochan hlu Pathian fa thil ti thei Kristian nih tum ang u. A pawimawh lai hi kan ṭhelh leh ṭhinin ka hria. Zainain lai lo kal khawm te leh Lal Isua Krista mamawh tu mamawh tu inti, mamawh lo ni tlata inhria te, sual do tak tak si lo nun nei te kan tam em em mai ni. Sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u tih kha thupuiah Bible ah khan kan chhiar a kan hmu a. Hei keimah chungchang pawh ni hei a father ka ti mai zel ni chu min hre chiang em em a. He ka natna chhungpui a zing nasa em em a ni. Nizan chu u siam te la sak ka ngaithla a, ka mittui a tla a tla mai a vein pawh ka ngaithla a. Ka dam chhung ni chhiar kawng chhuk chhoh ka zawh in rintlak Pathian i tih lai hi ni. Ka lo ri ka lo ring ngam ngai lo che maw rintlak Pathian ni ka lo ring ngam ngai lo che amah chu ring u rintlak Pathian a ni tih lai tak hian ka thinlung hi min fan a ni. Zainan helai lo kal te leh helai lo thleng ve lo te uat awm te pawh kan ni ang. Chu rintlak Pathian kutah chuan ka tlu lut em, ka awm em? Belh tlak Pathian a inkin nghat tak tak em? Tih lai hian kei chu min fan a ni. Ka nun kal zelah ka nu leh ka unau beisei tur awm lo ka hun kal zelah hian ka thiam zir a hlawhtlinna ka chan nen a ti. Lal Isua Krista kawng ka zual Lalpa rawng ka bawl dawn harsatna tam tak hi ka pal tlang ve anih chu. Nuamsa taka rawngbawl lo zi chhuak hi ka ni lo. Harsatna leh mang a nasi sawi duh dawn la sawi tur hi kei ai ngaiin awm ka ring hauh lo a ni. A Mizoram ang zawng ah phei chuan damdawiin awm record rei ber ka nih ka ring a, record tunge damdawiin awm rei ber ti ta se record hi ka break ka ring. Beidawng duh nia ka hun kal tawh ka thlir a, ka hun liam tawh te kan en a, ka hun kal tawh te kan thlir let a, beisei tur hi a va awm lo em. Mahse rintlak Pathian, beltlak Pathian ka lo nei hlauh hi vanei thlak in tih ni chu. Lo nei lo ta phei chuan ka nun chu khuar thlak ngawt in ka ring. Zainah pawh Lal Isua Krista min hmangaihna hei father pawh ka un kan unau pa pawh ICU a awm a ni. A fapa hi a hmangaih lutuk. A hmangaih mahse a tidam thei chuang lo. Chumi ni rual rual chuan Lal Isua Krista min hmangaih lutuk a. Kan dam thei chu kan dam leh nan amah leh amah chu bawi a enga inngaithlawmin a lo thi ta nih chu. Chu lei an hre dawng Hringfa Pathian ropuina pawh chang zo tawh lo hremna bak mai kha khawngaihna avain chhandam ka lo ni. A va ropui em, Lal Isua hming chu fam rawh se. Zeian chu Isua Krista chhandam chu min a hmuh fiah tawh chuan eng dang zawng aiin Isua hmangaihna kha a chhuang tawh a ni chu. Lalpa kan hriat chiah chuan amah fak leh chawimawi te nuam kan kan ti thin a ni chu tawh. Kan ram erawh chuan kan Kristian hi a nuam lutuk a, a nuam chinah chiah kan Krist a hlawm chinah Lalpa kawng kan zawh ngai lo. I inngaihtuah tiang u. Kha ka lo lut phei doctor khan min bia a, Udawngte mi lo tawngtai pui rawh ka awm kawl ni ka buai lo kan tawngtai zel ang ka ti. Zainah hian damna tak tak chu Pathian a awm tih kan hre reng a, hre reng chung siin kan ring ngam tlat lo lai hi. A chi zawng chuan chi te ber an ṭam mu an ṭam chi teh khin an ṭam chi an ṭam mu fang khat ang rin in neih chuan an ṭam mu aw ang rinna tiat in neih chuan a ti a. An rinna khat tlem te pawh nei ula tihna a ni chu. Mahse kan nei lo tlem te pawh kan lo kan nei lo tlat mai. Zainah hian Lal Isua Krista hnung zui turin mi fel leh tha nih mai hi a tawk lo a, huaisen a ngai bawk a. Tin, Pathian tana inpek a ngai bawk a nih chu. A pawimawh em em mai chu. Inpe si lo Kristian kan nia. Thawk chhuak si lo Kristian kan nia. Farisai kan tam em em mai a. Ka ti thin alawm. Tawngtai hlum hlum a hmangaihna nei leh miah lo nun te hi a van hahthlak dawn e aw ka ti. Zainain kan sawi diam ka nu leh ka pa an inthen khan kan unau nau zinga pang ber hi kum khat leh thla nga a nia. Nu hrawn kan hrawn a ni. Chuan ka nau chu a tui hal em em a hnute ngai khan a tap a pek tur ka nei si lo a chini hi tuiah khan ka chawk ka Ka intir ve tawp mai. A thawk thawng chu maw ka ti a, a bang awm a dang awm hek lo. Nu hrawn bulah khan engmah kan sawi ngam lo. Fahrah nun hi a hlawm em em mai nih chu. Ka nu lehlamah ti la, lehlamah ka nu nu hrawn. Ka nu ka pa te lehlamah pa hrawn. Rilru maw a nuam thei lo reng reng fahrah nu hrawn neih hi a hlawm ka ti. Kan sawi duh tlak tak chu Pathian leh Satan hi ka teh khi nuhrawn leh nu tak ang an ni ka ria. Nuhrawn te chuan pa te bulah ma a chang thei mai min a min a ti ka ti kan pa ka pa tawm lai chu ka pa awm lai chu fel em em mai a. Tian pawh ti ila a nui mai mai ang. Ka pa awm loh te chuan ṭek hi tla deuh reng hi ni ringawt mai ni. Chaw pawh kan ei puang lo vekhat ka rilru nat em em chu ka ti mualpho thil thu ni suh se la. Chaw kha kan ei dawn a ar kha kan talh a. Aw ei thei hi hian tih hmel khawp mai a hrawm hi ka ti khawp hrawm em em mai a ni. Chutiang chuan kan nu leh kan pa te pawh lem chang an thiam a, Setana hian a ber hian lem changin Pathian i hlat theihna tur leh Pathian kan hnaih theih loh nan ni awm ang tak ni si lo hian min bum thin. Chu chu lawm tuna kan chhian khan chuti chuan chhumpui nasa tak ang thlirtu ten a ti. Setana hian maw sual chhumpui a zin tir tak meuh meuh a, rinhlelhna te pawh a nei tir ang chu. Damlawmpuitute pawh a damdawi kan awm alawm, inkhawm tur kan awm kan awm hleinem in ti mai thei. Mahse damdawi in hian dan kan nei ve a ni. In uatah khan in lo kal anga khi mea medical kan uatah pawh khian kan uat te pawh khan in lo chhiar anga umm Malhui chuan a vawng vek tawh kan ban mai ang a ni chu kan chhiat tir lo anga kan nurse tho nei a ni heta training kan nau ni dan kan nei a ni. Hospital ruihtheih thil lak luh khap tih te, Daruk leh mi 15 zantin devotion damlo leh awmpuitute pawl nih hi damlo leh awmpuitute chu inkhawm ngei tura beisei in ni tiin kan sawm chu ni. Na chung chung chuan kal ru kan ti miah lo. In dam tha nih chuan inkhawm hram tun kan beisei tur chu ni. Keini erawh chuan damdawi tle leh khawl tha te nei zo lo mah ila, Lal Isua Krista kal ve doctor kan biak hian an ti dam thei che tih ka hring a ni, ka hria, a dam thin bawk a ni. Zainain ka sawi leh teh a hospital dang ka ti mualpho thil ni suh sela. Civil atang te, Hope atang te, Joyunium atang te, Christian hospital an lo admit a kan enkawl dam thin, Lalpan min tih dam sak thin a ni chu. Zainain ma Lal Isua chuan dam na awm a, i rin chuan Pathian ropui si i hmu lo ka ti lo che em ni ti tu a ropui a ni. Na chiang ka sawi ang khan, a lo rin si mi hlah khan Kawng chhuk chhoh kan zawnah hian hei kan uatah pawh dingpuiin sawi thin a, kei chu kan chhungkaw tan hian ka pawimawh lutuk a tia, ka nu tikhan ka enkawl a, ka pi ka enkawl a a tia. Nia a kawng chhuk chhoh te pawh ka hahthlak chang te pawh a awm ang, amaherawh chu Lalpa remruat dan zel a ni. Damlo enkawltu atang thei te ka lawmawm a ni thung. Amah zawk hi damlo tan hian ka awm ti viau mai thei a ni. Chutiang bawk chuan he kan dam chhung kawng chhuk chhoh kan chirah hian Lalpa min hriat leh i nuna leh ka nun an harsat hi a thleng lo a nih chu. Kei chu maw ka dam chhung zawng hian wheelchair ah hian min thut tir mahse Lalpa ka lawm e ka ti thei dawn em? Ka ti zel dawn bawk a ni. Lal Isua chakna ka lo hman ve theihna Dawngtea Sunday nia nghakuai kai thin kha nghakuai kai ngai tawh lovin Vai puza nia pianga phur ben ni ziah thin Dawngtea kha mi thar ka lo ni a. Lal Isua ropui leh Lalpa that e Lalpa khawngaih Lalpa ropui nia sawi thei tura wheelchair min thlen sak tu a thlang sual lo ang tih ka ring tlat a ni. Ka lawm a ni ka chan tawkah hian ka lung hi awi em em mai ni. Dawngtea thingtlang tlangval ni ve tur mai kha hospital a kawm a, hmelhriat tha tak tak officer te, mla te a lungliah a ni se chutiang bawkin min hre lo hi Lunglei town chungah hian chuan Veng tinah hian min hriat lohna veng hi a awm ka ring lo a ni. Chuti khawp chuan mite thinlungah ka tla na a, min tawngtai pui a. Tin, nurse te nen te pawh han in in han in tih tauh chang, khung chang te nei mah ila a tak takah a tawpah chuan min hmangaih nei a lang leh ngei ngei thin kan doctor te pawhin a ni vek chutiang chu. Nizanah vawi nga ka luak a, hei kan uat min lo sawi sa a, an sawi sat dan min sawi sa kha a dik reng ka haw lo a nia aw. Luak chhuak tawh bawk si, luak bur dawh man dawh dawn ka zak ve deuh reuh bawk si, ka inhmuam phei tawh mai ka va luak a. Chuan ka luak chau khan ka thian te kha na khawnge dawrah i chawl ang u ka ti kha zuk chawl a, hlim deuh khan ka chawlhpui a. Khan ei zo chiah kha chu ka thian te pawh ka be peih mang lo chu ni e. Ka hmai hi chhah deuh tup mai a, ah hei awng awng a kan ti mai a, umm ani pawh kei peih lo kha ti ti e, ei rawh i ei lo chuanin ka ti e, ei peih lo tih khan an hawp tak tak kha chu hawp zo leh phiar bawk a, ani kha chu a thawk vak lo nih ka ring a khuiah mah khan kan lut chho kha chu ka BP in che ka BP kha sang leh a. Sap thufinga thusawi kha ka hre chhuak lo ei tam i duh chuan ei tlem rawh tih kha ka hre chhuak ka lo ei tam hret a ka thiam loh tak pawh a ni e. Umm zainah hian kan sawi duh lai tak chu thupui ah kan lut leh lawk ang. Vawiin zanah hian damlo kan ni a, i pasal damlohna, i fa damlohna leh nangmah ngei pawh i ni thei a, chu natna chhungpui chu i vei kiam thei lo a nih chuan Lal Isua Krista chakna lo hmang ve ang che. Chutah chuan damna awm a ni. Zaina hi ni beidawng lo ang u, ni beidawng chuan Lalpa a inpuang chhuak ngai lo. Harsatna ka tawng nasa em em a ni. Ralthuam neih that loh hi chu pawi khawp mai. A tawp nan hei kan sawi teh ang. Tum kha chu Lalnu tui kan awm laiin savai ka veh thla, savai ka per thla thin a nih chu. Sarkher ka hmang thiam a, insawi theih thil thu ni miah lo nia. Zing karah hian pasarih te ka per thla thei, rei lo te chhung hian. Chuti khawp chuan ka per zawh ten a ei zel a ni. Chuan ka ni bulah chuan zawh te ei zet tu khawi ber saw saw niam ka ti a niang a ti ki bit chung an lo mu a ni. Umm pet la tawp tiang ka ti. Ka va veh phei dan dan a slipper pawh bun hman tawh chung lo khan ke lawng khan ka va veh phei dan dan a an pet a. A zawh te pet fuh ta reuh lo chuan zawh te zuang sawn leh deuh sin ki bit lung chu ka pet ta alawm. Ka ke vum deuh ti ti a na khawp mai ka bai phei ka ni chuan e i ai i ai rang leh i aia in fing deuh i phet alawm in tia i ki bit lung kha chu i pet keh lung tawh tia a keh lo chiang khawp mai a na bawk sia fit ka score kha ania kha kha ka lo in veng fimkhur lo ani aw tehkhin duh ka hman duh vang ani. Setana hian min bei thin a, mihring ralthuam leh mihring changa kan bei chuan kan hneh lo a, ralthuam Pathian ralthuam ngei kha inthuam ila kan hneh ang. Kei pawh kha sarkher ka nei reng per ngai lo a, pet ngai lo khan va per mai ni ila ka thel nih pawn ka na lo deuh ang a. Pheikhawk te kha lo bun hrang ni la ka na lo deuh tur a nia. Lungtum te kha lo hmang tangkai la ka na lo deuh mai tur. Hman tangkai theih reng hmang lo a keima chakna va tih ka tum khan ka ti sual ta a ni. Chutiang chuan Pathian tu pawh hman theiin kan bulah awm reng a, lak theih awm reng siin la si loin he mihring hian a bei thin a, he mihring hian hneh a va tum ve thin a, a hneh thei si lo a ni tirung. Chuvang chuan Pathian ralthuam famkim hi kan lak hi a pawimawh hlein ka hria. Thusawi thiam leh ropui ka ni lo aw. Amaherawh chu Zainah hian ah vrak tui thiam taka tui tawngkam thiam tih pawh a chak awm khawp mai, kan thiam ve si lo a. Amaherawh chu Zaina'n thiam lampang ni lovin Lalpa mi hman tlak nih a pawimawh zawkin ka hria. Ran ram chhandal theitu Lalpa zawng mek a ni. Lalpa thuna chu ngainep suh la, he natna Kraws a tuar a, a hma hlimna awm avangin Kraws chu a tuar tih angin kan hma lal lukhum kan khum tur leh lawmman vana kan dawn tur beisei ran leh melh ran chungin ramtiam lam panin chak lo tak chungin nitin i kal zel ang tiin Isu Krista hmingin kawng tluan Isua ka zui zel ang ti thei turin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Chungnung beri thu tawi te kan puan chu leh kan sawi tak te a ngaithla tu lo thlir tu tein kan lo hlawkpui leh theihna na mal min rawn sawm sak turin i khawngaih tanpui i zah ngaihna Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.